Awle ngaithlatu duh tak te, in vaiin chibai leh vek ule. Hmanlai hian tlai khat chu ruah nasa taka surin khawpui a ri dur dur mai a, tuipui lian tak mai chu a phul bulh bulh mai bawk a. Chumi lai chuan naute pahnih chu hun inang chiah an lo piang chhuak a, pakhat zawk chu Lalfanu niin khawchhak ram hla taka roreltu Lal chhungkaw fanu a ni a, a hmingah chuan Naomi tiin a nu leh pa te chuan an phuah a ni. Naute dang leh chu Beram vulhtute nupa fa niin khawthlang rama phaizawl nuam tak khuaah mirethei chhungkuaah a lo piang ve thung a, a hming atan Daisy i tiin a nu leh pa te chuan an phuah a ni. Lal in nuam takah chengin Naomi chuan a duh apiang a nei thei a. A nu leh pa ten an duatin an hmangaih em em a, a thil duh a sawi apiang chu an tihsak zung zung mai thin a, chuvangin Naomi chuan a duh apiang nei theiah a inngai a, a pangchangin thil ngen tur a hre thei em em a, chu bakah mi hnuaichhia a chingin a nungchang chu a mawi lo hle a ni. Zan khat chu Naomi chuan a nu leh pa te hnenah chuan thla a duh thu a sawi mauh mai a, a nu chuan, Thla maw? Mahse, engtin nge kan lak thei ang? tiin mak ti takin Naomi hnenah chuan a sawi a. Naomi chuan, A lak dan tur lam chu ka ngaihtuah lo, ka duh a ni tawp mai, a ti leh ta a. A pa chuan, Tehreng mai bawihte, a ti a. Vengtute hnenah chuan Lal fanu Naomi tan thla chu laksak thuai turin a hrilh ta a ni. Tichuan, vengtu chu a kal vat a, rei lo teah a lo let leh nghal a, thla lem a rawn chawi lut a, Lal hnenah chuan a pe ta a. Lal chuan Naomi hnenah chuan, Hei le bawihte, engkim hi i ta a ni alawm, a ti a. A pa thil pek avang chuan Naomi chu a hlim hle a ni. Chumi lai chuan Beram vengtute inah chuan an fanu Daisy-i chu darthlalang hmaah a lo inchei hlarh hlarh mai a. A nu chuan Daisy-i hnenah chuan, Ka fanu, khawngaihin i pindan hi lo tifai ve ta che, a ti a. Daisy chuan, Ka thawmhnaw ka tibal vek dawn asin ka nu. Khawngaihin nangman lo ti zawk mai teh tiin a nu chu a lo chhang a. A nu chuan, Aw le bawihte, a pawi hleinem a ti a. Daisy pindan hnawk nuaih mai chu a tihfel sak ta a ni. Lal fanu Naomi ang thovin Daisy-i pawh chu a nu leh pa te chuan an duat uchuak hle a. A pangchang em em a, a chapovin a induh hle bawk a, amah chu khawvela hmeichhe naupang hmeltha berah a inngai hial a ni. Chutiang chuan hmeichhe naupang pahnihte chu an nungchang a mawi lo dun hle a, pakhat zawkin a duh apiang nei theiah a inngai a, pakhat dang leh chuan khawvela naupang hmeltha berah inngaiin a chapo hle bawk a ni. Hun inang chiah apiang an nih ang bawkin an luhlul dan te chu a inang hle a, an nungchang mawi lo tak chu anmahni lo thlir reng thin tu angil chuan a lo chhinchhiah kar mai a, kum 18 an tlin hunah hmeichhe naupang pahnih te chu an nungchang an siam that theih nan zirtirna pek a tum ta a ni. Tichuan chu hun chu a lo thleng ta ngei a. Naupang pahnih ten kum 18 an lo tlin chuan a ngel fel tak chu Naomi te inah chuan a kal hmasa a. Chumi ni chuan Naomi chu a lo hlim lo hle a, Tumah hian min ngaihsak tak tak lo a nih hi, he lal in pawh hi ka hneh tawh a ni tiin amah chuan a lo tawng mawlh mawlh a. A ngel fel tak chuan Naomi thusawi chu a lo hre vek a. Naomi hnenah chuan, I ti tak tak em ni? a lo ti a. Naomi chuan mak ti tak hian Angel chu a en a, Tu nge i nih a? tiin a zawt a. Angel chuan, Nangmah vengtu i Angel ka nih hi, a ti a. Naomi chuan, Min vengtu Angel maw? Eng nge awmzia? a lo ti leh vat a. Angel chuan, Lalin hi nuam i tih loh thu i sawi tiraw? Aw le, a tha e. I duhna hmun taka i awm theihna turin duhthlan tur pe ta che ila i duh angem? Enge i ngaihdan? tiin Naomi chu a zawt a. Naomi chuan, Aw, ka chak lutuk alawm. Helai hmun hi kal bosan ka duh a ni, mahse engati nge chu thil chu min tihsak dawn a? tiin Angel chu a zawt leh a. Angel chuan, Ka sawi ang khan nangmah vengtu i van tirh koh ka ni alawm, a ti a. Tichuan, a thil tih theihna hmangin Naomi chu hmun pakhatah a dah ta a. Milem chi hrang hrang dahkhawmna pindan zau takah Naomi chu a lo awm reng mai a ni. Naomi chuan a awmna hmun chu mak a ti hle a, Eng thil nge ni ta? Khawiah nge ka awm le? tiin mak ti takin a tawng chhuak a. Aw hian, duhthlanna pindanah kan lo lawm a che. Heng milem te hi magic thil vek a ni a, i duhna berah hian i kal thei ang, a lo ti a. Milem chi hrang hrang chuan, Keimah hi min thlang rawh, tiin Naomi chu an lo au sup sup mai a. Naomi chuan milem te chu a han thlir kual a. Lui kam phul hring dup mai, inmawi em em awmna chuan a mit a la ta hle a. Helai hmun ngei hi ka awmna tur chu a nih hi, tiin amah chuan a tawng mawlh mawlh a. Chulai hmunah chuan a pen lut a, mak deuh maiin milem zinga a duh ber a thlanna hmunah chuan a lo awm tak tak mai a ni. Chumi lai chuan Daisy i tlawh turin Angel chu a kal ve leh ta thung a. Daisy-i chu an inbul pangpar zingah chuan a lo thu mek a. Ani pawh chu a lungawi loh hmel hle a, pangpar te chu tihfai pahin amah chuan a lo phun mawlh mawlh mai a. Ka kut no tak hian heng hna hi thawh tir min tum chu a ni si a, ka va ning tak em, helai hmuna chen reng hi ka peih tawh lo a ni, a ti a. Chutia lunghnur taka a lo awm lai chuan Angel chu Daisy-i hmaah chuan a ding a. Chutiang chu maw ni a nula? tiin a zawt a. Daisy chuan mak ti hmel takin, Tu nge i nih a? tiin a lo zawt a. Angel chuan amah chu insawiin Daisy hnenah chuan a inhmel hriat tir a. Mahse, Daisy chuan rinhlelh hmel takin Angel chu a thlir reng a. Engtin nge ka rin thei ang che? tiin Angel chu a zawt a. Angel chuan, Min ring lo a ni maw? Anih chuan, i kum sawmparukna piancham inlawm khan i beisei ang thil pek i dawn loh avangin nilengin i tap a nih kha tiraw? Khatah khan ka awm ve miah lo nain ka hre vek asin, tiin Daisy hnenah chuan a sawi a. Daisy chuan mak ti takin, Engtin nge i hriat theih zawk a? a lo ti vat a. Angel chuan, Ka sawi ang khan, i angel ka ni alawm, tiin Daisy chu a chhang a. Daisy chuan angel thusawi chu a awih ve ta a. Angel hnenah chuan, Aw le, ka hrethiam tawh e. Min han entir thuai teh, ka angel duh tak. Helai hmun atang hian min hruai chhuak thei tak tak ang maw? a ti a. Angel chuan teh reng mai tih pahin a magic hmangin duhthlan tur tam tak awmna pindanah khan Daisy chu a dah ve leh ta a ni. Daisy chuan a awmna hmun chu mak a ti hle a. Khawnge maw ka awm le? a han ti a. Aw hian, duhthlanna pindanah i awm mek a ni. Heng milem tam tak zingah hian i duhna lai berah i kal thei ang tiin a lo hrilh a. Daisy chuan, A ni maw? A nih chuan, khawi ber hi nge ka thlan ang aw? a ti a. Milem te chuan, Keimah hi min thlang rawh tiin Daisy chu an lo au sup sup mai a ni. Daisy chuan milem te chu a han en kual vel a, Naomi kalna hmuna lal in ropui tak khan a mit a la ve ta hle a, mahse Naomi a hmuh chuan a tui leh ta chiah lo va, milem dang chu a en kual leh ta zawk a. Naomi te lalram lem chu a hmu ta a, lal in ropui tak chuan a mit a la leh ta hle a, He lal in ngei hi ka awmna tur chu a nih hi a ti a. Fimkhur takin lemziakah chuan a pen lut ve ta a ni. Tichuan, nula pahnihte chuan an duhthlanna hmun chu an thleng ta ve ve a. Chumi lai chuan Naomi a bo avang chuan Lal leh Lalnute chu an lo mang ang em em mai a. Lal chuan a ram chhung hmun tinah chuan a sipaite chu a tir chhuak a. Sipai ten nasa takin an zawng chung pawhin Naomi chu an hmu zo ta lo a ni. Lemziak atanga a chhuah hnu khan Daisy-i chu Naomi nu leh pate chenna Lal in bulah chuan a ding a. Lal in ropui takah chuan a lut chak hle a, mahse tumah hriat a neih loh avang leh phalna lak a ngaih avangin a lut thei bawk si lo va. Chumi lai chuan Lal ina hnathawktu nula pakhat Lal in atanga a lo chhuak lai chu a hmu ta a. Saw chu Lal ina hnathawktu a nih dawn saw kei pawhin thawh ve dan tur kan ngaihtuah teh ang. Chu chu Lal ina ka luh theihna awm chhun a nih hmel si a, a ti a. Tichuan, Lal in choka a hnathawktu ah ṭan a tum ta a ni. Mahse, an in lamah ve thung chuan a nu leh pa te chu Daisy i bo thut avang chuan an mang angin an chi ai nasa hle a. Hmun tinah an fanu chu an zawng kual a, chutia an fanu an zawnna lamah chuan Daisy i nu chuan phul chunga Naomi lo muhil chu a va hmu ta thut mai a, mak a tiin a chhung nasa hle a ni. Lemziak atanga a chhuah khan Naomi chuan kalna tur lam a hre si lo va, phul zau takah chuan a kal a kal ringawt mai a. A chauh tawh em avangin phulah chuan a mu ta a, a muhil lai chu Daisy i nuin a va hmu fuh ta a ni. Lal fanu Naomi a lo harh chuan pindan te tak te ah a mu tih a hre ta a, mak a ti hle a, a tho vat a, Khawnge ka awm le? tiin a tawng chhuak a. A mutna khum bulah chuan Daisy i nu leh pa Beram vulhtute nupa chu an lo ding a. Naomi chu an lo thlir reng a, Daisy pa chuan Naomi hnenah chuan lui kam a phulah khan i lo mu a, i chauh hmel em avangin tanpui i ngai niin kan hria a, kan hruai haw ta che a ni. I ril a ṭam tawh ngawtin ka ring nula, khale eitur kan lo ken che hi ei ta che tih pahin Naomi bula dawhkanah chuan a eitur ken lai chu a dah a. Naomi chuan, Hetiang chawna ran mai mai hi ka ei ve ngai hleinem, Lal fanu ka ni tih in hre lo vem ni? a lo ti hlur a. Naomi thusawi chuan Daisy i nu leh pa te chu a ṭhawng hle a. Nu zawk chuan a pasal hnenah chuan, A thil tawn hian a ṭhawng hle a nih dawn hi. A khawngaihthlak hle mai, tiin a sawi sa sa a. Naomi chuan, Eng thil nge in sawi ruk kha? Eitur tui hnai zawk min lo chhawp teh u, a ti zawm zat a. A chal tlaiin a nungchang chu a mawi lo hle a ni. Daisy pa chuan, Aw le, teh reng mai, a ti a. Choka ah kalin an thil neih ang ang chuan eitur dang a siam zung zung a. Naomi chu a chhawp a, a nupui hnenah chuan, Duhtak, i kalsawn teh ang. Kan mikhual hian chaw hi lo ei teh se, a ti a. An nupa chuan an kalsawn ta a ni. Naomi chuan lungawi loh hmel takin dawhkana ei tur chu a en a, mahse a rilṭam tawh em avangin a ei ta tho va. A inei puar hnu chuan inhnuai lamah a chhuk thla a, Beram vulhtute nupa lungngai hmel taka an titi lai chu a zuk hre fuh a, a ngaithla ta a. Nu zawk chuan, Nula ei tur i pek kha kan neih chhun liau liau a ni tawh asin, a ti a. Pa zawk chuan, Lungngai mah ta che duh tak, nula chungah hian that kan chhuah a ngai alawm. A reng thu ah kan fanu nen an inrual chiah leh nghal. Daisy i min hriat chhuah tir a ni. Chhang tlem azawng leh an hnah te pawh kan chaw tur chu a la awm tho alawm, tiin a nupui hnenah chuan a sawi ve leh a. Nu zawk chuan, Aw le, a pawi lo ve. Rilṭam chuan kan awm bik lo vang chu, a ti ve ta a. Naomi chuan an thusawi chu a lo hre vek a, a rilru a hneh hle a. Eng thil nge maw ka tih tak le? Ka ei zawh tak kha an neih chhun maw lo ni a? Chuan, min pe phal a maw? a ti a. A hma lawka a chet dan hawihhawm lo tak avang khan a inchhirin hrehawm a ti ta hle a. A vawi khatna atan inthiam lohna chang a hre ve ta a, chu chu a nun inthlak danglamna atana bul tanna a ni bawk a ni. Tichuan, ni a ral zel a, Daisy nu leh pate bulah chuan Naomi chu a cheng ve ta zel a, an in bula pangpar te chu a enkawl sak a, a thiam ang tawkin Daisy i nu leh pate chu a pui ve thin a ni. Chu mai chu a ni lo va, chawhmeh leh ei tur an chhawp ang ang te chu a sawi zel tawh ngai lo va, tui ti vak lo mah se tui ti awm takin a ei a. Eitur an siam sak avangin Daisy-i nu leh pa te hnenah chuan lawmthu a sawi thin tawh zawk a ni. Chutiang chuan Naomi chu a tha zawngin a danglam nasa tawh hle a, chutih lai chuan Daisy erawh chuan lal inah khan hun hrehawm tak a lo hmang ve mek bawk a. Hnathawk thar a nih avangin choka a hnathawk te chuan an chhawr nasa bik hle a, Daisy-i chuan hrehawm ti hle mahse a inthup hram hram a. Fel hmel tak leh nelawm takin a awm lui chang chang mai a, mahse mite chuan a nui hmel phena a nihna dik tak chu an hre vek tho a ni. Daisy chuan hna hahthlak tak tak thu leh fel awm taka awm ngai chu a ning tawh hle a, mahse duhthlan tur dang a nei bawk si lo va. Nikhat chu Daisy chuan Lal fanu Naomi bo thu miten an sawi lai chu a hre fuh a, Naomi thlalak an tar chu a han en vat a, lemziaka a hmuh kha a ni tih a hre thei nghal a, chawp leh chilhin ruahmanna tha deuh a siam ta nghal a, tichuan Lal a hmuh theihna turin a eitur siamah chuan Chi tam tak a phul ta teuh mai a ni. A beisei ang ngei chuan Lal chuan eitur al tak a siam avangin Daisy-i chu a ko ta a. Lal chu a thinrim hle a, Tuin nge heng eitur hi siam a? Rawn hruai vat rawh u, a ti khur khur mai a. Daisy-i lal hmu tura a va kal chuan thinrim hmel em emin Lal chuan a lo melh khui mai a. Engtin nge hetiang em em a al hian i siam ngam zawk? tiin Daisy-i chu a zawt a. Daisy chuan Lal hnenah chuan, Lal ber, ka thil tih khan chhan tha deuh a nei a nia, hmuh che ka duh vang a ni e, i fanu awmna hmun ka hria a ni, a ti ta a. Lalnu chuan, Engtin maw? Khawiah nge? a lo ti vat a. Daisy chuan, Kan ramah a awm a ni. Chulai hmunah chuan ka hruai thei cheu a nia, mahse, a han ti a. Lalnu chuan, Enge mahse chu? a lo ti leh thuai a. Daisy chuan, Ka thil tih chuan lawmman nei se ka duh a ni. Lawmman tel lo chuan in fanu hnenah chuan ka hruai thei lo ang che u, a ti leh ta a. Lal chu thinrim takin a inseh ruh a, mahse, a fanu neihchhun chu zawn hmuh ngei a duh avangin Daisy i duh ang a tih chu a remti ve ta a ni. Tichuan, hmanhmawh takin Naomi awmna Phaizawl khua lam pan chuan Lalte nupa leh Daisy chu an kal chhuak ta a. An in lam pana an kal mek lai pawh chuan Daisy chuan a nu leh pa laka inthiam lohna leh A thil tih avanga inchhirna pawh a la nei chuang lo va, a lawmman dawn tur chauh chu a ngaihtuah a ni. Naomi awmna Daisy nu leh pa te in an va thlen chuan Naomi chu Daisy i nu leh pa te nen chuan hlim takin an lo nui bawk bawk a. Lal fanu induh leh tum reng mai thin kha a nih avangin amah ngei a ni tih chu rin mai pawh a harsa zawk hle a ni. Naomi hmel chu hlimna in a khat a, a nung sar mai a, a biang te chu a tai tek mai bawk nen. A pa meuh pawh chuan a ring hlel rum rum mai a, Naomi a ni tak tak meuh maw? tiin a tawng chhuak hlawl mai a ni. Lalnu erawh chuan a fanu chu a hre chiang hle a, Ka fanu ngei a ni, ka Naomi tiin hlim takin a au chhuak a. Tichuan, an sakawr tawlai lir atang chuan hmanhmawh takin an chhuk a, Naomi te lam pan chuan an kal ta a. Lal chuan Beram vulhtute nupa chu a be ta a, Nangni hian engtin nge ka fanu hi in ruk ngam zawk? a ti nghal tun tun a. Naomi chuan, Ka nu, ka pa, min lo ngaithla lawk teh u, a han ti a, mahse, Lal chu a thinrim em avangin a insum thei lo va. A fanu chu an ri bo nia a ngaih tlat avangin Beram vulhtute nupa chu a haw hle a, man turin a sipaite chu thu a pe a. Chung thil chuan Daisy-i chu a ti hlauthawng ve ta hle a, mahse, Engmah a la sawi ngam lo va, Daisy pa chuan Lal hnenah chuan Aman a sawi hma kha chuan Lal fanu a ni tih pawh kan hre ve hleinem a han ti dek dek a, Lal chuan Ngawi hmak rawh, taninah ka khung dawn che a ni a ti leh ta a. Chutah zet chuan Daisy chu a insum thei ta bik lo va, Ni lo. Eng thil nge maw i sawi le? tiin lal hnenah chuan a sawi a. A nu chuan Daisy aw chu a hre ta a. Daisy, ka fanu, tiin hlim takin a au chhuak a. Lal chuan mak ti tak hian, Ani hi in hria elaw? Helai hmuna min lo hruaitu hi amah hi alawm, mahse, in fanu a lo nih si chuan ani pawh hi kan man ve bawk ang, a ti leh ta a. Chu veleh chuan Daisy pa chuan amah chu man mai tur leh a fanu erawh chu tina ve lo hram turin lal chu a ngen ta a. Chu chu a hmuh chuan Daisy chuan mak a ti hle a, an rilru a tihnat chak fo chung pawha a nu leh pa ten an hmangaih zia a hriat chuan a inthiam lovin a zak ta hle a. A nu leh pa te bulah chuan kalin ngaihdam a dil ta a ni. Chumi lai chuan a ngel fel tak kha hlim hmel takin an bulah chuan a lo ding ve a. Lal hnenah chuan, Lal ber, Lal in chhuahsan tura Naomi thlemtu kha keimah hi ka ni e, a chhan chu nungchang mawi a zir theih nan khang thil kha ka ti a ni, a ti a. Chu thu chu a sawi zawh hnuin Beram vulhtu Daisy i pa chu a han en leh a. Beram vulhtu duh tak, i fanu pawh hi phaizawl chhuahsan tur hian ka thlem a ni. Hei pawh hi chhan tha tak nei a ti ka ni a, inngaihtlawm a zir nan leh nu leh pa hmangaih dan a thiam theih nan ka ti a ni. A lan dan chuan an zirlai chu an zir tha viau niin ka hria, a ti a. Daisy chuan, Tunah chuan ka hrethiam ve ta e. Tun atang chuan ka chapo leh tawh ngai lovang. Chuan ka pa, vawi tam tak rilru nain ka siam che a, mahse, Chuti chung pawhin min venhim i la tum reng tho a nih hi. Min ngaidam rawh ka pa, fanu fel tak nih ka tum tawh ang, tiin a sawi ta a. A pa chuan, Bawihte, engtin pawh awm la, i nu nen hian kan hmangaih em em reng che alawm, tiin Daisy-i chu a hrilh a. Chumi lai chuan Naomi chu a lo tawng chhuak ve ta a, Ka pa, anni hi man suh aw, Duat takin min enkawl a, an hnen atang hian thil tam tak ka zir chhuak bawk a ni tiin a pa hnenah chuan a sawi a. Tha taka an enkawl avangin Daisy i nu leh pa chu lawmthu a hrilh nghal bawk a. Daisy chuan a ngel hnenah chuan, I chungah hian ka lawm hle mai. Ka tih dik loh te ka hriat chhuah theih nan nang hian min pui a ni. Tun atang chuan mi fel tak nih zel ka tum tawh ang tiin a sawi a. Tichuan, an hlim tlang ta hle a. Lalnu leh lal pawhin Beram vulhtute nupa hnenah chuan an chunga an thil tih avang khan ngaihdam an dil ve ta bawk a. Thil awm dan chuan a ngel chu a ti lawm hle a, an zavai chuan a mang tha a. Nula pahnihte chu a enkawl zui zel tur thu hrilhin a kal bo leh ta a ni. Chumi hnu chuan Naomi leh a nu leh pa te chuan Daisy-i te chhungkua chu an mang tha a, Lal in lamah an kir leh ta a, a intiam angin Daisy-i chu a fel tawh hle a, a thatchhe tawh ngai lo va, a inngaitlawmin a nu leh pa te thu a awi em em a, chu chuan a nu leh pa te chu a ti hlim hle a ni. Lal ina a let leh hnu chuan Naomi pawh chu a felin a ngil nei tawh hle a, chu chuan lal ina awm zawng zawng te chu a thawng hle a, mahse a hma zawng aiin Naomi chu an ngaihnain an zah sawt tawh zawk a ni. Chutiang chuan nula pahnihte chuan inngaihtlawm dan leh midangte hmangaih dan chu an thiam ve ta a ni. I pek chhuah tam leh i dawng hnem ang a, midangte tana thil tha i tih a, mite hmangaih thintu i nih chuan midangte hnen atang pawhin hmangaihna i dawn belh zel ang a. Chu bakah mi ngainat i hlawhin Pathian malsawmna i dawng zel bawk ang. Chuvangin a dawngtu nih aiin petu nih kan tum zawk thin tur a ni.